Awle, thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tu tumah chuanin Chief Minister Pu Lalduhawma thusawi kan bih chiang dawn a ni. Hei hi tam tak chuanin dawt maw hlum a ni e, chuti kha ti an ti sup sup mai a, a thenin hei kan hmu angin mahni pianna khua hi chu dawt hrilh tlem deuh tur asin a rawn ti deuh sak sak mai a ni. Enge a lo sawi chiah dawt a ni reng em? Kan bih chiang dawn a ni a, Mizote hi kan ei loh zawngah hi chuanin kan in Kapna siah siah thei khawp mai a, tawngkam pawh hi kan duhtui ta meuh lo a ni. Pawh ni se, Chief Minister hemi a thusawina hi tualpui lo zawh tuma thusawi kha a ni a. Enge a sawi chiah? Dawt a ni em? Nge ni a, tam takin maw an ei loh vangin a kan tawngkam te a mawi lo mah mah em tih te kan en chiang dawn a ni. Tin, Uluk takin tualpui khua ngaithla. bik tana A pawimawh tak mai chu kan kalkawng a nia, Champhai leh Tualpui inkar kawng hi Nesits Road hnuaiah Vaibel Chasawng pasarih point bial pakhat senga laih tur a ni a, hei hi tender kan chhuah thei dawn hnai tawh a, a len tham avang hian contractor lianin an rawn thawk anga, Amaherawh chu, chutih rualin side drain siam te, retaining wall tih te, culvert tih te, a khang neuh neuh kha a khawchhung miten in lo thawh ve tur eng emaw zat a awm thei dawn bawk a. He kawng laih hianin nasa takin kan economy pawh kan inchhunga sum lut pawh a tipung ang tih kan beisei a ni. Tin, lo zawh hi Hetia lo zawh ang ringawt a kalpui kan tum lo va, tourism anga kalpui kan tum a ni. Hei tunah pawh Delhi tlang atang tein min rawn hmanpui daih tawh mai a ni a, kan senior IAS officer te an hmung vawi khatna a ni ang tih leh hunah chuan hnam dang tam tak helai hmunah hian an lo kal duh tawh dawn a ni, khaw dangah te pawh. Nia, tuna rawn sawi lai kha Hemi khawbel lampangah te pawh khanin a hma khan an tih kha a ni a maw a riahna tur hmun te kha ti khan an siam a a man chawi te pawn pawisa tlem han chawi a an ni hetah a lo neitu te tan pawha hlawk ve na tur tlem ang chi te a ti khan an hisap kha a ni a tun tumah hei CM Pu Lalduhawm an tih anga rawn sawi lai te pawh hi a thatna lai kha a awm thei tlat mai a ni. Mizo te hi lo nei maw tun hma pi leh pu te hun atanga hei lo nei a hetianga eizawng hi mi tam tak hi umm kan awm chho mup mup reng a thingtlang lamah phei chuanin a la reh thei lo a ni chuvang chuan khatiang zawnga kan tuai her thiam a maw mikhual rawn kal te tourist rawn kal te pawisa ah eng emaw maw kan lo lak luh theihna a nih phei chuanin. Tha riau dawn a ni. Umm khatiang zawnga plan mumal taka awm theih chuan. Tourism angin hei kalpui kan tum a, ni khata kan thlai thar kan thalhna man ringawt pawh hi a hlu a ni kan tan chuan. Chuvang chuan lo zawh satliah a ni lo, economic measures tourism a keng tel a ni tih hi kan hriat a ngai a. Tin, in lo hre tawh a, Tualpui khua hi model village a siam tur a ni a, Vawiinah hian chuta a thawktu tur company a mi pawimawh te pawhin he hun hi min rawn hmanpui a nih kha. Anni hianin plan te an han siam a, agreement kan sign thei tep tawh a, naktukah chuan hei kan director te an han hawng thlang a, Naktukah chuan an sign theih tawh ka ring a agreement. Tichuanin tunah hian finance ah a file a awm mek a, tah chuanin kan lo clear mai anga finance lampang chuanin model village na an rawn thawk tawh dawn a, tah chuan pawimawh em em chu khua leh a chheh vel hi Zau tawk tak hi ngaw ah kan siam a ngai ni. Engatinge Tualpui hi an rawn thlen an rawn thlan chat kan tih chuan an rawn kal a, a chhe vel ngaw an hmuh hian hetiang hi khawvelah a vang em em tawh tih an hria a, ngaw avang hian min thlang a ni a chhan pakhat lah chuanin. Chuvang chuanin kan aichhip tlang te a chhe vel reng reng hi ngaw nuam taka siam tur a ni ang a, kan khawtlang hruaitute pawhin Hei hi lo humhalh tlat ulang ka duh a, tin Aichhip tlang panna tur khi helaia Khawzawl EE kha estimate lo siam chhin teh u ka ti a, tukinah khan khawlaia tukthuan kan ei pahin estimate DPR chi hnih min lo pe a, an lo siam peih hman der tawh a, pakhat chu a tam deuh a, pakhat chu a tlem deuh a. Engpawh ni sengin khua atanga motor a ai chhip tlang kan kal theihna tur kawng hei hi sial ka duh tlat a. Kan naupan laiin kan thangkamna bun a ni a, tilai chal thei te kan lo thin a, thual thu te a par mawi em em a, lawi zit ten an tlan a tikhan fartuah te, arngeng te a hrang hrang kha thang kan kam thin a, khilai tlang te khi phul khi mawi takin a ni ang ang khian a mawi a ni. Tih danglam loh khuanu siam ang hi khawvelin an ngai hlu a, tih danglam kan phal lo. Kawng kan lai a nih pawhin thil ti chhe tlem thei ang berin kan lai ang a, chutiang tur chuan tunah hianin hmalakna a kal mek a. Tin. Tuna a rawn sawi lai te kha maw tam tak chuanin an ei lo khawp mai a, aaa tak tak a ni lo ang an ti sup sup kha a ni a, comment lampangah pawh hian a ni chiang a. Amaherawhchu thil a rawn sawi a ti dawn an tih hi chu dawt lo tih ngawt theih pawh hi a chuang lo, neutral taka han thlir pawn an ti lo ang tih kha va sawi dawt kha thil thei a ni chuang lo a ni. Umm a hun a hun chhung an sawi te khatiang a rawn thlen a an lo ti lo a kan sawi a nih chuan thuhran a lo dah ta ila. Body sela umm tam tak chuanin a pianna khua a ni a CM hianin a duhsak bik pawh a awm alawm te pawn tia khati zawnga kan thlir pawh kha a awm lo chuang miah lo a tuna rawn sawi tam tak te pawh kha tuna sorkar kal dan kal mek dan han en hi chuanin a awihawm loh deuh a ni tih khan chaw luih luih a ni eng nge hmuh dan tuna kan ngaihthlak chinah khan. Lo sawi ro. Khampui khi tourist attraction ropui tak a ni thei a, Khampui enna tur te pawh gallery mawi tak nakinah chuan kan la siam ang a, Zira PC te pawh kha han kal teh ka ti a, a rawn kal vang vang a nih kha Khampuiah khianin. Khimi kan Khampui ringawt pawh khian sum tam tak a la lut tawh dawn ni nakinah chuanin. Tiang chuanin Tualpui hi a pawimawh em em dawn a, Mizorama thingtlang khaw mawi ber a la ni dawn a ni. In pawh a inang vek a sak tur a ni dawn. A inang vekin mawi deuha design tur a nia. Di chi angin an rawn ti anga di ni si lovin a lan dana di anga lang si khan an rawn ti dawn a, swimming pool te, field te engkim a awm dawn. Hall pawh sak kan han tum a, mahse i sa rih lovang kan ti. A chhan chu keinin lo sak ting tang kha a tul lo. He model village hian a rawn keng vek dawn a, a lem pawh an ziak vek dawn in kan hall tur pawh mawi khawp mai. Chu chuan i avangin khaw changkang taka cheng tur kan ni tih hria ila Tun atangin kan changkang tan pawh ngai nia, i changkang tan ang u. Mi tam tak an rawn lut dawn a, homestay te intianga sum tam tak in la la lut dawn a ni. Khang te kha a pawimawh a, tin chumi pah a khualzin ten an hmuh tur hmanlai thil pawimawh te kan humhal tur a ni. Hei helaiah hianin Lalruanga kah keh te khu In hria emaw? Hei helai khawlai phai khu kan lei let thin kha a ni a, chu chu tunah chuan U Manhlira phai tih kha a lo ni ta a. Khumi thlang ah khuanin Trekden mual mawng ah khuan Zaw a liam ah khuanin Lunglianpui khi ruah a awm a, khungte khu Lalruanga kah keh tih kha a ni a. Trek den tih te pawh hi engvanga trek den tih nge in hre lo mai thei a, an tihna chhan chu khi khi lai tlang khi tah khianin khiang nu nghak a awm thin a, chu chu trek in a rawn deng a, trek den an ti ta a ni. Tin, ralzawn tih te pawh hi hriat a tha. Tualpui hmuna an awm laiin An rawn ral khat nei a ni helai hmun hi. I va zuan teh ang ral atangin i va ral zuan teh ang an tia, ral zuan a nia, a rei tial tial a ral zawn a lo ni ta a. Heng te hi ral zawn lo nihna a ni a, tichuan hemi ral zawn leh tlek den inkar lui pawh hi ral zawn lui kan lo ti ta a ni. Tiang chuan nakinah Thil hlu eng eng emaw saw lai mei khut chhuah thinna te kha la awm emaw ka hre lo va, khang ang te a thil chi hrang hrang Humhalh tur kan la nei dawn a, kan khawtlang, kan ram chin, kan thing leh mau, kan lui dung engkim hi kan duat a ngai, kan humhalh that a ngai. Tourism hip turin milian leh mite zawng zawng an rawn chawlh hahdamna hmun tur kan la ni dawn a. Tualpui khaw Model Village an sak zawh huna awm dan tur video kha Mi tlemte ka hmuh tir phal cheu a ni. Mi zawng zawng hmuh chu kan la phal lo a, kan hawtu tlemte ka hmuh tir cheu a, nuam tak a ni, mawi tak hi a ni ringawt mai a ni. Chu chu Tualpui khua leh ka bialah neih loh khua khawthar ka kaipui dawn bawk a, tunah sawn survey te plan te kan ti tawh a, Tualpui leh neih loh khi Mizoram thingtlang khua khawmawi ber an ni ve ve dawn a. Aw tuna rawn sawi lai te pawh kha ah tizawng a han thlir chuanin a taka thlen hma hi chu ah awi a har a ni tizawng a han thlir duh han thlir duh tan chuanin a thlir theih tho in a rinawm a amaherawh chu CM meuhin a khatiang a an sawi ah chuan a phur awm duh dawn khawp in a lang a ni tam tak chuanin a taka thlen hma chu an lo tih rilruk tho chu ka ring khati zawnga han thlir pawh khan maw engpawh ni se ah. Ah thleng chho turah pawh ngai ang umm dawt muhlum an han tih deuh pap pap hi chu ah a dik hlel deuh lo maw thenah hi chuan tih kha ka rilru a lo lang a ni pawh ni se kan en zel phawt Chutah ang. chuan hei kan la sei lian chho dawn a ni a, thil tam tak hmasawnna hian thil tha lo pawh a rawn ken tel ve vangin hengah hian a tawp nana kan chah duh cheu chu In lungrual ru tih hi a ni. Party te pawh a hrang hrang khan awm ve leh lo thei lo va, party te hi lo in er vak tur a ni lo. Tualpui kan nih nei pawimawh ber. Kan khawtlang tan, kan tan a tha turah chuan party sawi loin kan lungrual tur a ni. Kan VC te, kan NGO te, ah kan kohhran hrang hrang te, kan zavai hian association hrang hrang te nen Kan inlungrual a pawimawh. Tun hma atanga khawlungrual kan nih thinna kha ken kawh zel ilangin tun atanga khawnuam miten an rawn tlawh pawha an hawihhawm hle mai a, an nungchang a mawi hle mai a, khaw thianghlim tak a ni, rilru tha tak pu an ni a, an thil phal Mi tanpui an peih, mikhual lakah an tha, khatianga an tih tur khan vawiin atang hianin culture nghet tak kan neih thar leh hi a tulin ka hria. Nakinah chuan mi an rawn pem lut dawn a ni. Rawn pem luh duh hi an tam dawn tlat a ni. Chung hunah chuanin keimahni khua lo ni thin tawh. Rawn kir leh duh te kha chu kan duhsak ang a, kan zia pusa te kha an nia a. Chuti lem lo midang milian pui pui te an rawn lut ve tel thei a, kan khap ngawt thei lo mai thei ni. Chungah chuanin eng eng emaw kan khawtlang zia ti dal thei leh ti tha lo thil a thleng ang tih hi a hlauhawm avangin nghet takin khawtlang inawpna hi Kan ziak loh dan hi vawng nung tlat turin ka chah duh chauh a, in lungrual ila, in chawimawi tawn ilangin Tualpui khua kan nih tawh phawt chuan kan thil tih ang chhun chhunah in lawmpuiin in chawimawi thiam ila, lungrual takin e i ti ang u, i kal zel ang u. Vawiina kan lo zawh te pawh hi thil awm zen zen lo a ni a. Pathianin mal min sawm anga, buh leh bal tam tak te, thlai thar te in ching anga, tichuan eizawnna ngelnghet lamah in kal chho zel anga, nakinah chuan Model Village a lo nei hmunah chuan eizawnna dang tam tak hi a rawn keng tel dawn a ni, hun hnathawh ni kher lo hi. Chung te chu kan hmabak tur a ni a, Mizoram an thingtlang khaw te tak te, a hming pawh mite dan lam dik theih bang loh, khaw lar lo em em kha vawiin atang chuan khaw pawimawh tak, khaw thang duang tak, khaw van nei tak kan ni tawh dawn a ni a. Aw, engpawh ni sela, enge in hmuh dan maw tuna Pu Lalduhawmana Chief Minister in a rawn sawi e kha. Aaa tih ngei ka ring a ni kei chu in lo ti em maw tam tak khanin an ei lo leh dawn tih kha ching reng mai a chutih rualin tam takin e kei chu dik ka ring a ni ama khua ngei a ni a pianna khua ngei a ni a seilenna khua a ni a dawt a nih ka ring lo a tih ngei pawh ka ring tih kha tam tak an awm bawk a ni. Chutah chuanin eng nge in hmuh dan comment na lamah khanin in lo sawi lang ve leh dawn nia. Pu Laldawma hi tawngkam hi thiam a, a tawngkam te hi a thil sawi reh reh hi a ni dup dup mai a ni. Awi awm khawp mai bawk a, thil tam tak thil tha tam tak lo ti tawh bawk a ni. Eng nge in hmuh dan hrim hrim comment na lamah khan in lo thai lang ve leh thawr dawn nia.